ole ngai thatu te chibai le ve kule ma la hian thingtlang kho pakata hian thiandun ingkom nge em mai hi an oma an thiandun chuan thil chiam thiam tak mai an ni a toise bel tele thil chi sang sang an kut them thiam mang chuan an chiam chuak thin ani amai ro chu an khwa chu khotereu te mai an nia wangle ami cheng te pu mi ri thei te an ni ve hloma wang chuan thil chiam chu thiam hle ma che thil an chiam sa te chu man tawin an shal thengai lawa lom te an shal angai wangle ale tu tur mi pui te an tam tok lawa wang chuan an sum mo chwa chu abe tham chin hle mai ni James ale Alexa chu mingil nei le ril ru thatak mai an ni wang chuan an sum mo chwa te chu tlem tham hle ma che an lung oi lo chuang ngai lawa an phun noi ngai mi alawa an hatho chu lok em lem lo ma che taima tak le thanem ngai em min an thuk mol thin ani James chuan a thanem ngai na wang le a rem sha tok lo na wang te chuan chum khata ajwalin thil engemaw zat chiam atum china ma che chutia voi khata engemaw zat chiam thina wang chuan thil pakhat chu asiam zo mai thei thin talawa ama dor tu te na andu huna chuan alo pe fel man thin lawa ama chuan thanem ngai viau angin in ngai ma che chutia ti a china wang chuan a na chu a chot lo em ba ka mi te atilung oi lo fo thin ani Alexa chuan a thiam pa James a thil chin dan chu thalawati in angai mu em a chutiang anga ti to lo tur chuan voi engemaw cha da lo shil to thina ma che James chuan a that lo na em a singai lawa chuwang chuan dik alo in ti ve la chi wang chuan a sim thei chuang reng lawani Alexa ro chu chutiang ang mi chu ani ve lawa chum khata na tam tak a thuk ngai lem lawa ati tur pakhata chuan ajil ro chor bingin azo ma lo chuan uluk tak le taima em asiam ngar mai thina mi ten andu huna cha chuan alo siam zo sak thina chuwangin mi te chuan ama chu pan nuam an ti in andu bik thin hle ni James chuan mi te narle mi te han hial ve chu a hre jong tak mai ani boka chuwang chuan mi in thil siam tur an lo order piang chuan siam tur la nei reng ma che alo la ngal zela amai ro chu chum khata siam tur tam tak alak thina wang chuan a hun taka azole thengai chuang che lawa chuwangin mi te chu alaka chuan an lung oi lo thin em a chum khata engemaw za siam tur ani thina wang chuan ahman mo lua da wangin a che chuwa rem rum mai thin bokani ni khachu an thil chiam sa te an zor chuan huna chuan khualzin mi me che pakhat hi alo kala James ale Alexa te thil chiam sa te chu moi ti in angai na chong tak mai ani a abik takin silem chu moi ati em a Alexa hena chuan hi engza man nge ni ti in azota a Alexa chuan silver poisa thir pani manani ti in alo changa khualzin mi chuan makati ta em maya engtin mu ifiam thu chu ni em lo mu I thil siam te hi aro buin amoi em mai si a engtin nge chu tiang anga tlom chuan in zor phal chu ti in azota a Alexa chuan he tiang ang manza thian kan khwa mi te na pu kan shal thin wangani kan khwa mi te hi an je theitlang em a chuwang chuan man to taka an hne na le tir hi kan in thlachung thina lom nangni pu khualzin mi kan riat hri sa lo in nia wang maya in hne na man to chu ka lo shal kha cha in ka hre chuang lawani ti in alo changa chu nula chuan irin omna chu ka ngai sang hle mai ma che helai muna hi chuan in thil chiam ti hi in shal to thei si lawa chuwang chuan in ha man le in thiam thil hi a hlok na in tel tak thei dong lawani thaler zau tak mai piala ma chun khopui lian tak mai a uma
chu khopuya chuan in thil zor te hi kalpui ula tha ka ti puingot mai cheu chu khwami te chu mi hausa tak tak mai an ni a chu wangin an hne na chuan man to tak takin in thil chiam sa ti hi in sha the nge don ti ka chiang ani chu ta chuan kal nge ula ka du pui hle mai cheu ti in thu aron ta a Alexa chuan chu khualzin mi nula thu chei chu alo ngai ven hle maya ithil min shilawang chuan kalom hle mai mun dewing kan lo ngai twa don nia kalom lu tu ke atia chu nula chuan silem chu poisa thir pani chuan alei sak nu in lim tak le lung oi takin akal ta a Alexa po chuan chu nula in anne na athil suite chu angai twa zui na sa hle pokani chumi zana chuan Alexa chu dora tangai ina han ho chuan a thiam pa James chu alo muthulop lop maya James han harte enga tingai van zawom em ve ti in Alexa chuan a han soi harta a James chu aron menga zan ningot mai katlai war do tin ni ma se tuna chuan ka order lak sa jung te ka zo fel to boka ka thoving hwai to mai alo tia Alexa chuan a thiam pa James hena chuan James voin chu khualzin mi nula pakhat dora alo kala ani chuan thuron thatak mai min pe ni kan khua hi alen lo ba ka mi ti an tam lo em maya an ri thei em mai bok chi chu wang chuan kan khua tang hiang kal chuakin kan thil siam sa ti hi khopui lian chu ka chua turing kangkal mai do nem ni ang chu ta chuan a tho tur atam don ba ka kan thil siam sa ti pu man to chu king kan shal thei don ani ti in a chei ta a James chuan chu rot na thatak mai ni chu ni e isoi ti kalum kan khua hi chuan engma hi man tawing kan shal thei chi lawa ha takin thok mai la kan thuang phu to khi poisa kan hlo chuang meu lo chu ni hi ma che Alex chu thil thatak ni ma che engtin nge thaler zaw em mai chu kan paltlang theinga thil ti thei ni do nem ni alo tia Alexa chuan zum dong mi mon shanga jin ve wak thin te sanghong sei tam tak nen thalera chuan naktu ka ankal do na lom anrua chuan kan kal ve mai don nia thurwal pui kan nei ne chuan thaler chu zaw hle ma che kan paltlang ve thei mayang alo tia chutia Alexan a han soita ka chuan James abo chu alo phur vele ta ema ole ani chuan a that na sa chu khopuya chuan kankal the ni chuan kan thil zor te hi man to tak takin kan chal the nge yang khopuya chuan mi te hausak zia mi ten an soi ke po in kalo she ve to thina lom chu ba ka khopuya chuan kankal ani chuan chuta chuan kanupui tur nula mel thatak mai te po katung mial mai the sin tuin nge sia alo ti vele wata Alexa chuan launi hakhak chungin ni e te reng mai kanupui tur chu kan tung lawang ti tuin nge soi the naktu ka ma taka kan chua ngai don chia chu wangin zan ni lai ilo tlai war do bok nen lo mu ha dam wat la cha ang chinga tho kan hai palange atia athiam pa chu muturin akal santa a chumi zana chuan an thian don chuan tui takin an mu hil ta a jinga chuan ma taka thowin jin tur chuan anin bua chai dun ta a an thil siam sa jong te chu tulai lira chuan da lutin e tur tile tui tam em mai chu an da lu tel bokani mun hla taka jin tur an ni awang le thaler zaw em mai paltlang angai boka wang chuan an mamo turanga an sha jong te chu mai nei lovin an da veka anin bua chai fel nuwa chuan tulai lira chuan chuangin an kal chuak ve ta ni an han kal tan tira chuan an thian don chuan an hlim dunin an phur dun em maya khopui an thlen huna an thil siam sa te man tau choka an shal dan tur te chu an han soi dun vela khopui thlen hlan chu an ngak hlel tu in an jin kong chu nuam an ti em mai ani hun engemaw chen an kal hnuwa chuan an zawai chuan an chul ta a tuna ri chuan
an zawai mai chuan an la thatlang ri via wa amero chu ni re lo te an ka le nuwa chuan khua chu arun lum ta ke mawang chuan an zawai mai chuan har zanna an tok chanta a khua lum mawang chuan an chau ema an mang an thu te an lungai thu te chu an in shil ton ta sup mai ani chutia khua lum ta ke mawang chuan an tui hal huam ta mai hloma thaler zau tak mai paltlang turan ni ti an in shiat loka wang khan an zawai mai chuan tui tam tok tak an pai tlang thewa amai ro chu khua alum mawanga an tui hal chena wang le tui an dana tam jok an man ruwa te chu hlum manga siam ani hloma wang chuan bojuak lum le salutuka chuan bel te chuan tui chu a hip kang ta zel maya re laute a chuan tui in tur engma an nei ta reng lawani chutiang chu an din mun alo ni ta ka wang chuan an zawai mai chuan an mang angin an lungai tlang em vek to maya zan alo ni chuan thalera mun pakata chuan an chul ta a anom zel dan tur chu an ngai tua hauta a an zinga upaber chuan engtinge kan thi zel ta kang le tui engma kan nei to silawa hetiang ani chuan re laute a tui haling kan thimai don ani khopui thlenna la chuan ni lai mai alangai bok si engtia ti ching emoni don le hetiang chuan kan vai in thalera hian kan thimai don ani hi ti in lungai takin han soi chanta a Alexa chuan ni kan din hun hi thalo khop mai ma che ti theidang kan nei chuang lawa thil engemaw ruwa manna thadeu mai kan ni thain ti jong te ni ve em ka shelawa thalera hian tui omna kan jong don em ni ang leila ila thuk ta kan lai nuwa chuan tui kan lai chuak lau mai the sin ti in rot na thatak mai aron siam ta a anjinga upaber chuan ni chu rot na thatak ani chu le hi thuk ta kan lai ni chuan khoilai emotal hi chuan tui omna kan hu nge ka be se ni na tu jinga ma ta ka thawila le chu lai chan nga lila tha ang ti in aron soi chunjom ve le ngal boka midang ti po chuan le lai chu tha an ti thu an lo soi ve liam boka ti chuan jana an mutnu in jinga ma ta ka an thauta a an han tho ve le chuan mun bakada chuan kal khomin le an lai dan tur chu an han soi ho chanta a an jinga kum upaber chuan naw ti u helai huna hian tui kan lai chwa the chu in be se tak takem ti in a han zu thloma pakhat chuan kan lai photanga kan shemai don alum ti in a lo changa ti chuan an man ro nei ang te la chuakin le chu an han lai chanta a thanem ngai takin an lai hloma ma che hun engemaw chen an lai to nuwa po chuan le chang chuan tui lo chuan tur ang nu ma reng mo tur ala reng lawa anjinga thin khat chu anjil ru lo nualin an be dong chanta a jem cha chuan ka shil cheu kha he kan thil ti hi thil changkai lo le jene lo mai ani thalera tui lai chwa tum hi chu thil the lo hul hwal ani ka ring ani atita a Alexa chuan nilawe James a har sa ti chu ka shialum ma che thil the lo to banga soi chu adik chuangin ke chuang ka she ve lo kan zawain be dong lawa lungrual takale hi kan lai chunchom zel ani chuan tui chu lai chwa hun kan ne nge ka be se hlatani alo ti ve thunga chumin nuwa chuan hun engemaw chen chu an han lai le chawa ma che tui chu alo chwa the tang reng lawa wang chuan atam jok te chu be dongin an le lai chu an top san ta hloma an tulai le lama chuan chul hadam turin an kalta vek mai ani Alexa le James ai ro chuan an la lai chunjom chara hun engemaw chen nuwa chuan Alexa po chu a chau awang chuan James an na chuan James kan chul ve to mai do nim ni ang khwala chu alum mai bok si ka chau tu mai ke chu chul ve mai ka du ni atita a
James chuan ni e adikalum Alex lowa chul hadam ro khai ma che ke chuan ka pe chen ka lo la thok chun som ringe I pe le nakina min lo la chok ve le don ni a alo ti a ti chuan Alex po chuan chul hadam turin atulai le lam chu apan ve le ta a tulai le ra chuan rei po a thut ma chuan a chau em awang le kholum em awang chuan tui takin amu hil chui ve ta ngalani Jameson chanham ngai taka le alo lai tor lai chuan khualzin hausinga kum upa ber chu James abula chuan arun kala itai mai in ithok rim hle mai ma che helai muna hun khoral mai hi ke chuan jene lo mai ni in ka shiani arun tita a James chuan enge chui chia enge chui tuma ti in alo jota Juputar chuan James hena chuan achan chu helai huna hi chuan tui lai chua tura ka ring lavani ma che sulai dewa chuan tui a nge na tur mun ka siani ti in a chui ta a James chuan alo ngai ven em a tak mu chu khoilai mun nge ni min han shil ti alo ti wata Juputar chuan James chu tui na tura arin na mun chu a ko mu nu in atulai ler lama chul hadam turin akal san le tani chulai huna chuan James chuan thanem ngai em in le chu a han lai le tan ta a ma che dar kar enge moza ta lai le nuwa po chuan tui lo chuan a tur mang reng chu motur ala mi alawa ma che James chu be dong do chuang lovin taimat takin alai chun chom char reng thawani chutia le alo lai mek lai chuan abula chuan anjin puite khualzin chingami pakhat chu local veli in James hena chuan enge moiti le enga tinge khalai muna khan le ilai chiam maya tui don reng hle nem tui na tur mun chu ke man ka siani ti in aron soi vele ta a James chuan chupa thu choi po chu alo oi vele ngala takim ni chu khoilai hun nge ni min hang ko muti alo ti le wata chupa chuan James chu tui na mun ni a rin chu a ko mu nu in James a le lai pui chu tum vele ta chuang lavin tulai le lam chu apan san le ta a James chuan chulai huna chuan taimat tak le thanim ngai em in le chu a han lai khuar le tan ta ni ma che rei tak alai nuwa po chuan chuta po chuan tui lo chuan a tur ang nu ma reng mu tur a le ta chuang lawa chuti lai chuan abula chuan khualzin mi pakhadang chu local veli in James hena chuan ithil ti kha a thlak mai khala ya kha chuan tui don hlei nem ke man tui na tur mun ka siani ti in aron soi vele ta a James chuan chupa thu chui po chu lo oi vele zelin chu khoilai mun nge ni min han shil ta che alo tia chupa chuan James hena chuan le alai le na tur mun chu a ko mu nu in ani po chuan tulai le lama chul hadam turin James chu akir san le tani chumi nuwa po chuan James bula chuan midang po local vele zelin James chu ale lai na tur mun chu anron ko mu le zela James chuan an thu choi chu alo oi zela wang chuan mun sanga chuan thuk lo te in le chu alai khwar ta dup lom mai ni Alex amu hilpo chu alo harve ta a han hoi chuan James an mun sanga le alo lai khwar dup mai a han mu chuan makati in a chung em a James engthil nge moi ti le ti in awa auta a James chuan Alex tui na tur ka chunga ni hi khualzin mi te hi ka hne na local in tui na tur mun min ron ko mu thina ma che an soina pianga chuan kalai zel na a khoya ma tui far khate po lai chua tur a chi lavani ti in be don mer takin alo changa Alex chuan James hetiang ti chin wang hi lom ka ril ru iti ha em chin ni khang zong ilai nang khan tha eng zan nge isen ran kha han ngai tua te
ilei lai khwar sa ti kha han chiar ma la atam to via wing ka ring mun sang sanga khan lai khwar du alovin mun pakhata khan ijil ru sor bingin le kha thuk takin lai ni lang chuan tu nanga I thasian za tu anga kha chuan tui ilai chwa tu nge ka ring ani mi te soi ang zong zong hi lo oi ngal vek zel turani lawachin mi te thu soyari ngot khan in ngat lovin nang man tum momal tak nein le hi mun khata lo lai char char ni lang chuan I hlo thling ma jok tur atita a chutia alexan a han soita ka chuan james support chu alawin ngai tua harveta a aningot maya alex kalau ngai tua chiang lo dewani an soi anga piang kha kalau oi sil maya chu wangin an soi na hona pianga khan lekha kalai khwar thar le zel mai ni ke man tummu mal le fel tak nein mun pakhata khan kajil ru lo sor bingi lang chuan tuna hi chuan kala lai chuak lawani puin kan nai hle to tur ativeta a alexa chuan khualzin mi an jin puite an tulai lir lama chol hadam te chu an umna hmuna chuan kauve in an mani puitur chuan achom ve da hloma an hena chuan atira bulkan channa le kan lai khwarna masabera khan thuk takin le ilai khwar ti angu chanhim ngai taka kan lai char char ani chuan tui chu lai chwa hun kan ne nge ka be chei latani atita a midang te po chuan angai dan chu cha an lo ti tlan pui ve hloma ti chuan an bul channa atira le an lai khwarna masabera khan an zawai chuan changjualin thuk takin le chu an lai ta a hun engemaw chen an lai le nuwa chuan atopa chuan vani thak tak maiin le tang chuan tui fim em mai hi aron chek chuak ta a an lom awang chuan a then chu lim takin an lo lama then kha chuan war takin an kut an lo beng boka ti chuan tui chu an tu to kin an in ta a an tui da na manjua ruak to zong a te po chuan tui chu an da khat ta vek bokani ti chuan chutia tui in tur an nei le ta ka chuan phur takin an jin kong chu an zo le tan ta a ni thalera an ka le nuwa chuan khopui chu an thleng ve ta ni khopui lian tak mai an thlen nuwa chuan alex le james po chuan bazara chuan an thil chiam sa te chu an han zuar chuak ve tan ta a an lo be se ange chuan khopui mi te chuan poisa an lo nga ema chu ba ka alex le james te thil siam chu an du zong tak mai alo ni bok nen man to tak takin an le sakta a alex le james chuan poisa tam tham tak mai an lo hlo chuak ta der maya an lom ema an poisa hlo chua jang te chuan an mani pui tu tur midang te an roi bel ve zel boka ti chuan thil tam tak mai an siam chuak ta a an sha thei em mai bok nen ni engemaw zat an cham hnuwa chuan sum tam tham tak mai an lo khol nga ta der mai ani james po chuan tuna chuan voi khata na tam tak tho cheu tum a chuan na pakhat jil ru pe taka taima taka tho char chu a hlok thlakin a fin thlak zo kani ti alo zir chuak ve ta bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chuile zantina ka thon thu lo ngai thlachin tu te katan in thu ema nangmani wanga thanhim ngai takala ti ve sham thei kani ti hi milau sha chakula achang hi chuang ka rel ro hi anwar le deu thina achan chu kum ni kalta vela kha chuan ka thon thu jikula rangai thatu hi mi sing ni bor vela anni thina tuna ero hi chuan thon thu pakhat ngai thatu po hi sanga vel bor hi inni chau zel tu a chu wangin katan chuan a phur om lo em chang ti hi om ve thina ma che in tan thon thu thar ngai nom tak lo da le zel ka tu manga nangni po in min lo ngai thlak sak zel don nia ole tuna chuan pathian thu i lo ngai thlang u mathaya bung chomna chang som thum pasri na chang hian tu po anu emo apa emo keima aya mangai zok chu kami ni tla kanilo tu po afanu emo afapa emo keima aya mangai zok po kami ni tla kanilo tu po across po ami zui lo chu kami ni tla kanilo tu po anu na mo chuan achana nga
keima awanga anun na chan chuan a hmu ang Isua hian thildang zung aya ama hmangai tur le ama thlang turin min duwa ma se chu chan na animia lova Isua hmangaya ti tak zeta ama zoitu te chuan taksa le tharawa malsum na andong thin zo kani